Ming chu chanchin moi ni a tuna han Sunrider company a hian Israel rank ni mek ani a 2015 kum chan ven hulam khan network marketing Sunrider company hi kalo join ve a ka join lai khan kum samni pasari mi chau kalani BA ka pass nu hian private pakhata hang ka thok ve a chumi ka tho zon nu chuan engber hi nge ka thoang ti ka in hisap mek line a ka chung te full support na nen network marketing tuna Sunrider company hi kalu tilta a ka thlang swal lo hle in ka insha a ka thlan swal an chante point on pek ka dua pakhat na chuan company nget le langtlang company ni a product shim hi international standard based vek ani a income a chang ani mai lovin Sunrider company angyang he that em awangin thatin delay lovin a hun tak taka bonus kala china ni Lokwina langsar zwalte hian thil tam tak soi ka duwa amaro chu chung jinga chuan BA ka graduate nu chang khan na china ka soi ang khan private pakhata ka thok veya ka hlo abe tham emema ka kham lo ka chungte bola hlo submit chu soi lo ke ma pun ke inde lawa min pek bel jok china ni dulati kan lanya thilma mo tam tak kan lo nei veya chuan pathian mal somna ani ngei poi ka ringa tun hnuwa hian chutianga na ka zon lai chuan tuna ka apply uma chani vegin chen kan ni a tuna handor pui veng tharan oma ni khatu Sunrider him introduce lol mea enge Sunrider chuan nia enge ka tho dona enge ka ti don ka shelo shim training na ron kal ro atia office a hian kal lut ve roi mai ni chuan training te min han pe a tuna kan branch manager te sinian hian training min pe a product chanchin te min zir tira chuan he kan branch manager te si hian a company profile li min hon tira zana hian ka zero ni company profile a chuan an manufacturing plant te khovel ram som nga chuanga adar to zia te le khovel ram mun sang mi ten ezon na an man na sat zia ka mu khan ke ma han challenge na sat tak min pe ni he company hi ka ti tur ni ezon na tla ka ni nakin zela po ka chung kwa le ka pasel fanau te chomna tan atlak don ani ti kha ke ma han ka zir chianga thei top ka chwa nu in voin ni a chuan ke ma me ni law ka chung te po sum tam tak ka tho chwa pui to ni chuan Sunrider company chang hian hei kumli na lo ni ve ta reng mea kumli chung hian cheng noi som panga chuang kalo lut ve ta reng mei chuan kumni chungin foreign ram pathum Thailand Malaysia le South Korea te kakal to boka tuna hian Sunrider convention Los Angeles le Las Vegas te kal turin ken rahman le mek boka hei heta a picture kan huang hian icon package tling kan om phei chuan Las Vegas le Los Angeles te baka Grand Canyon tlo pui ni don boka he convention a po hian mi zong kal turin kan som bok chewa chuan katun ma nun ka soi dua tun ma chuan inferiority complex ka nga thin emema mi zak zum ke ma han engine tok na pakhat ma nei lawang chi enge ka thil ti shim hi achia shevek ang chi ke ma engma tingam ngai lo kani a amaro chu he network marketing ka join nu chang hian thil tam tak min zir tira nursery changin ka inzir chawle ni ber mai ka life ka nun hi he network marketing khoi la yang chuan vo India kanun hi ka mu phak ka ring ngai lo ni tuna chuan ke mai ken ring tok to hle chonga hian har satna ka neya enge spoken lama hian ka week ma mizo te chu hei sap chong hlau kan ni hi ramdang ati kan han kala kan leader puite ne na kan product chungchang te mo kan company chungchang ke soi hau kan du chan hian I har satna ka nei thina ni chuan ke ma han chong zir ka ngai ti in ke ma han challenge ka in pe a chong kan zir thale ni chu ka mu phak tok phone chang te TV chang te le khabu chang ten sap chong hi ka zir thale a tuna chuan ka the ang tok chuan enge mang ve thei to a network company hi join la vilang chuan voine han chong hi ka zir that ka ring ngai lo ni chuan hrisel na ko nga hian ke ma le ka chung te min puina sa boka aram chang ka nga chuan food supplement hi an lo thin na rei to amaro chu Mizoram a hian kan mel shiat na ala rei lo ni ni tina kan ele in zing ani mo tlai cho kan ele ina hian balance diet nutrition hi kan mutok thin lawa food supplement kan hian no pang changla ya phei chuan antinan proteins te calcium minerals kan ti ang chi khatam tak an kan mu thei thin ani Mizoram mi puite hian food supplement ni war na changi siang u ke mangi po hian cher chin de umei kan ya ke ma hian tinung ang hi kan nei lo china he food supplement ke war chang hian ke ma hian ka ti te hiron moya ka thau ve deu mang to ni
kan rama hian sarkar na hian min de ngai don lova kumtinin master degree nei asang sangtel kan om china chuwang chang kan ram han sarkar na hian min de don lo foreign apot na kan thok vek thelo chuwang chang ka thalai puite ka mezo puite hian network marketing hilo chil ve se ti hi ka du ngoi ya ke ngei poi sarkar na ka thok ngai lo amaro chu india hian he company he network marketing chang hian sum tam tak ka lut to ani network marketing hi anuam ka tia ka na tuizong takania a chan chu kan man hun jing ani mo chhuna ni mo zana poni se kan rem chandan angin na kan thok mai ani chuan thil pakhat kan choile du chu sunrider ka join chan tir don ha ka kauna cheng sang ni chawa omani sumlu pakhat ma ka nei lo amaro chu cheng sang ni chu voin ne han cheng noi som panga chuangin ka tu pung to ni ka chalai puite hne na hian tu cha vedu tam tak ka nei amero chu thil tam tak ka soi lawanga temte ka ron soi nga ka soi masak ber do chu he voinia ka hlotlin na phena hian har sat na tam tak ka paltlang ani mi tam tak chuan he network marketing khoi tur hian sum tam tak angai ka changchia mail shot ka nei lo chuan lam chang an siam thin ani amero chu kha chuan lam zong ha ke ma chuan atla fai vek a chan chu nge ka ti chuan hlotlin ka du ani mi te na problem an nei chuan lama an siam hi ka hlotin du chuan chuan lam thiang lo chuwang chuan lam zong kan paltlang hnuai hian hlotlin na kan mu thin te rei pe na hi poimo ka ti em ka mizo thalai pui tam tak ka lo mu ve to thina pha ya te foreign te nan thok thina ni akum le chuan kan rama engma ti lo ten ka mu le thina a chan nge kan ti chuan nan han thona khan an du ain hlo alo tam lo te poni theya rin ain lo ha thlak te poni the kha an ning vat thina ni han te rei pe deuh se chuan hlotlin na hian a hmuak nge yang ti ka ringa te rei pe na kan nei lo chuan voinian hlotlin na kan changai don lo ti ka cha du boka chuan a to ber na tan ril lu nge hi poimo ka ti boka ni network marketing a han lo la lut ta ila mizoram a hian network marketing hi ti tam tak oma ka soi seng khar lawang network marketing pakhat me ni lo lu chil dun ti kwal dun ang hi an hlotlin ngai lo atopa chuang tlai devin hlotlin na bernei si lo hian om thina ni chuwang chuang ka thalai puite hian thil pakhat chau a in concentrate hi zirang u thil pakhat chau engpo ni ro se ahniama mo asang ni ro se theitop kan chuaril ru nge na ne na kan bei chuan hlotlin na hi kan la chawang ti hi kron cha du cheu ni e